Vivian ka ni chuan ka UNAUNU ka holut tu ka ni fiam thu ka soi me ngai po ni mai the ni ma se ka ho tak tak ani kumsom paru ka ni chuan ka UNAUNU le nai chu ke ain kum khatina upa a kan te lai chuan kan in ko ngai lo reng reng mi hawina min ngei sak zo ka wang hian a thin hi rim theilu tu ka ni a du da nin min tir kwal vak vakin min control a chuan a nom lo la min vo shep shep zela Clairo kan ni nu poin ala tivek zel thau chu aina sale zwal bokin male mei che swal takani ani ain chan po ka nga zo ka kalar zok fe bok hi thinarim le zwala linai ne na chen chu a harlu tukani chuan chu min ti hadam deuh turin dairy ka neya ka hlim ka lungai na te ka zia vek na chu min pui linai he thil hi mu chuan ka chevekin boina ka tok nem don lut tukani chu wangin ka khum hnuai thingkwa chuan ka da ringo linai a shelo turanga ka ngaya ma se ka lo dik lo ni du mel chuan ni khat chu ka chanu ke ti te in a slip over kan zo chuan ka ina ka lo ho ka ruma ka lu chuan ka khum hnuaya thing korong chu lo in honga chuan dairy kha bo de a ka hlau lu tu ka luak lo chawanya male hei chalo lu tuk a chalo lu tuk mundanga ka da par ringin ka room chu ka check kwal veka ma se thili chu khleng ka ring chuang lawa ke in kol tharo pui sia linai chu ka bedroom a ron kala chuan thili zonga mi a aron ti ka dairy chu min han mu mi fel tak chu ka niya ma se thil tam tak ti swal ve chu ka nei ve renga chumi ka thil ti swal hawa chang chuan ke inzir ve char zela ka thei top ka chwa ve a ma se ka thil ti swal zong kha dairy a khan ka ziak veka chuan tuna chuan ka UNAUNU swal tak chuan alo shevek to chuan he thu hi a chiar chhuaka chum khat party pakhata ka ruilu tu ka wanga ka chanu bialpa ka chuk pal kha alo chiar chhuak boka hun rei tak nuwa khleng ani to a chuan ka thil ti swal yan ber ni thu te ka shil vak vaka ma min nui ringota chuan a thu ko oi lo chuan KT kha ka thil ti zong a shil tur thu te soya min vawa linai tan chuan engma ti ka du lawa ma se du thlan tur dang ka nei to ngang lo ka te changin ke thi chu ka chan chaber ni thina chuan ama chan ka du khlot lawani chumi nu ni vel chu shom ka ti ma linai in adu to ki min control thei ti ka sha chuan a hna zong min ti tir vek zel boka bolho peite khleng sil te nen zong chuan a thil min tira chuan a chan ti chawani ti ka shebok room kha school ka ron bang chu ka chung te chu an hlau thong hi ka hmuwa an credit card a bo thu te min shela chuan an phone a po an credit card atang chuan za lo in hmang to ti tin lo alo om ka bedroom ka lu chu ka UNAUNU chu lo oma ka chung te credit card chu min pe a chuan ka chung te chu va pele le turin le keima ti vek ani thu va shil turin min tir ai ka tia ma se ka dairy chu mi ron hmu ringota ti bak chu ma ba ka nei to lo ka chung te bula chuan cornal deuh pakhat ka du lu tuk wangin ka ti ni thu ka soi ka nu chu ma ka ti lu tuka ka ti lo le dot ka soi nge soi lo min zo chara to pang fel tak ani thin alu a thing ringota min ngei dam thu soi bok ka thil ti swal chu ka soi ngama wangin min chuam tho ma se ke ma wang chuan lungai em boka jum kha chu kan hwan ka thlau fai lai chuan mi pahmel thadeu hi kan fence nunga chang chuan miron kau chu mi zana cinema kalna tur ticket nei thumin shila chuan arwala kalve ka du thumin chuan o ka tiring linai chuan a bedroom atang chuan alo hmu ni nge chuan in ka thleng ve le chuan linai chuan chu pa hne na chuan ka dam lo thu le ani aya ama akal tur thu te shiro min tir le ta an school a mei che pakhat thwa deuh nei thu le nu ti chena turwa manna siam thumin shil lunch break lai chuan chunu ki kora chuan a soup chu a khloder vela chuan bathroom a defy pui tura a kal lai ke chu a be ka changa homework pe vek turin min tira chuan ka hna chu ti chuan ka ti zawa tu mai min rin helo chu ka hadam ve hwaya ma se khami ka ti lai khan ka nervous lutuk a chan chu hetiang thil hi ka tingai lo box cha chu ni klai dewa chuan chunu chuan alu kara homework ka zong laia a chap ve lai chu ka hmuwa ka khongai lutuk ka chuan ka in thiam lo hle bo hei ka ti to pangai chu wangin school chu ka kan ta a chuan ma taka ina ka hoa linai room a chuan a dairy chu zong ka tum char ta tina ka zong ma se ka UNAUNU swal tak chuan ti ma thil hauda tur chuan a mola linai chuan min hmuwa chuta min shem nan chuan ka sam sei tak chu min tan tir ta a ka khabi chen vela
Katie bial pa ka chuk pal thu chau ni lovin khanu homework ka ruk sakpo kha soya tuma chuti lo ke chu ka sam se tak le thatakin ke en kola ani chu asama ti chha a chu wang chuan ka sam chu min tan tir nge ya sam tan na tur hairstylist bo ka kalai chuan Katie chuan min lo kol ta a chuan chap chungin ka UNAUNU in ka diarrhea min blackmail thu ka shila chu wanga ka sam ka tan ngai thu te sam tan na dur ka thleng chuan Katie chu pawna mi lo nga Katie chuan he thili a that lo thu le ka sam ka tan don reu chuan ka du thu nge ka tan tur thu te soya ka UNAUNU in min blackmail wang mei ni lo chuan li nei chu a top mei don lo ti thu te le a chen tir chaw ani ti thu te le thil dang min ti tir chaw don ti te soi Katie chu dik ti ka sha a hetiang chuan ka om reng thei to don lo ani li nei chuan adu tai nge min ti don ti a hlau reng ka om te hi ina ka ho a chuan li nei chu ka room a om ka korlum du ber chu ha chuan chips tu ka khuma te lo e chuan ka korlum chu ati ba lui ve kaning to ma ni ka thina rim lu to ga chuan khatiang khan ka ti to don la thu ko oi to don lo thu te ka shila ka thil ti swal chu ka pomanga chuan ama thunun hnuaia ka om to lo tur thu te po ka shil boka chuan min thunun thei to lo tur thu te po committee na thau chu an ka thil ti swal chu ka shil veka li nai in a shil hmain min huat ka hlau ngoi ani chuan thian chan phei chu ka du lo le zwal le nga a hla om lutuk ma se ka ti ngei tur ani ama sabera Katie chu ka hmuwa ka thil ti swal chu ka shilangai ni ka nervous lutuka min ngei dam ngei ka beise khongein milo like milo share sak ula hetiang thon thui ngei thlak le zel du chuan milo subscribe buk ula chuan thuron min pek du chuan comment sain lo jak don ya